vona hen sciatica chanchin kan un sui do ni a mizoram sciatica kan ti mai ta chu intingi akhir dan chun sciatica chu enge eng tak nge ni enge ni a eng wangar na ver ngot nge ni ti te kha le anat dan asim ton ten lo nem ti kha kan un sui do ni sciatica hi sciatica nerve athat lo wangar na ni a chu lumbar spine an tia lam to ya l an bua l1 l2 l3 l4 l5 ang khanan lam thina nungjang ro hi a hlome tin angil chho pot lowa in som chho pot lowa a sang the dit khan omani chumi a sang the dit in kara chon koson ang tho mai hi omta emo rit kan lo choi thang te le kan lo thud rei te nga thil sang ani chu kha wang khan kha koson kha alo thep thina ni chu kha koson thep kha per asira per khan kan hungjanga kan nerve om kan sciatica nerve kha vanek ka thina ni chung ha kha kan sciatica kan nei kan lo ti ka chan thin pakhat chu ni a kan hunga wallet kan lo akta ti chuanin wallet kan lo thu le char ta ni kan bike te kan lo khala emo office ate kan lo thu sar chat ta arai ta kan lo thu kha kan sciatica nerve kha alo del be char ni kha kum tam tak kan lo ti chuan kan sciatica nerve khana tur zo lo walo na thri ta ni chu there is no healing from medication anti tok me thren khat pe chuan doctor bula in vakalanga ka chu tiang lai chuna a in tiang ma he doctor chuan dam doi lo pe thau chunga e calcium te emo enge mo no halo peng chunga pain killer ti te emo kha ma se khang thil te khan atidam tak tak thrin lo ni doctor in dam doi pe khan dam tak tak lo ni chu andam tak tak lo wa chu ba chun a shioma ti emani heta ai kan ke zong kan hungjang kan ngum chho bor vel tang khan an na that lana dar kar chan ve emoda minisomli panga kan han thut china khan ron na chat thatran ta aron zoi thata kan thut chau lo po kan ding pon ni thauta te chuanin ke a te khan nam ne sang khan aron om thata ke hor khen khan om thrin ta physiotherapy chiropractic le acupressure le deep tissue massage ang chi hian atidam thei em ani chu anat zual thei phana thil ang chi re rekha chu tilo tur khan an suggest tu chuni oni I thu ta wanga in a thini chuan an I thu charchara aruna don chini kha I thonga minute ni khat vel kha in work velanga ti chuan in ana je o mai thu le nga iding charchar nei pon da kar chan ve emni somli panga hu vela khan in thu le anga ti khan in in han in zimar velanga ti chuan arun ange analu tuk tur kha ti je omni chu John video toite emergency de wing anu so chu in lo enanga chu khati ga exercise la kan adam hal ka done ka ti na ni lovin ati siom the ni